pu vizir sanga MLF campaign office tuna hian kan lu don ani lo dam thamo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ chuan kapu zona kan lo zat lak seo tu kum sang hi la som hi la pathum MLA election lo tura hian eng party nge sarkar CMI rin le tum kan biala chuan MNF aniang chibeile chipai tu kum sang hi la som hi la pathum MLA general election lo tura hian in eng party nge sarkar CM tura rin ineem le yeah so kharlai chu MNF party hena siam le mai kai kalom hu da le karin da le MNF party sarkar na CM le ngai tura in rin na point pahni khatlek min sai sak thiam yeah hey Mizoram hi assembly election kan nei thena general election tianga hian Trump ni hi chu sarkar na ankal pui deuh tang pui ring maya chut wang hian congress po ni sela MNF po chu wang chuan tin hei ZPM hi Mizoram social media te YouTube te thei pato pin an the dara ni ma sela chumi chung si chuan an mani po hi an pum kha chuan na alang lo wangin MNF na sarkar ala ring ta tan ni chu kan lom hle mai ki chu MNF lampang hi nachina soyang khan mi puila wa hian in du khop lo na tam taka oma se na tam taka om rolin fakna tam taka om boka elai hi longtrai west mi puite hian longtrai west mi puite mai ba ka zor mi puite hian MNF hi enge sarkar to lo turin rin na tam taka ma social media lama heng hi tim chang deuh hlekin report toy pek thei chu kan lom hle ang dia i soita ang chuan dia ke ni hi opposition bial kan ni tatlata chu wang chuan opposition lo ho chuan an bial te a hian theyang to kin na hian thoka chu wang chuan ke ni a hian chuan le adana danga ma se ruling lam na chu an biala na an thok thae ma chu wang chuan ni puite hian kan du khoplo deuh na lai te chu ma sela so khana siam tu khop hian chuan MNF party bak e anon the coloring lo ni ichora to beratan longtlai wei sa hian in palian ve in king turan nia pusi ngun lian chunga INC candidate le pu vizir sanga CM an nia alin chal to don chu nia boru ka ring khop maya helama hian eng boru ka lampang nge chung nung deuh zok nia riat le mani polam ve re hi i soilen deuh zel hi ni maya punguna bial punguna pol da pon kan cha an te pusira pol da pon kan chak kan te ma sela akala kalanga atoba chuan CM ni lai puzur sang hi atin tho ke ma chun karin dan ania awang chu kan biala hian MLA kan lo nei to ho reng hi CM chakna manga chak deuh zel hian ni wangin tuna po hian CM ni lai pu vizir sang hi atin ka be se ku yani sang ni la som mi la pathum general election lo om tura hian party nge sarkar CM tura irin le Mizoram ang haba chuan ZPM hian in sarkar kan siam mi ka ring ve lo me Đây hian kapu hi mampui unit a hian dina chelai nei mialem MNF unit campaign secretary ni lai mek kan kan lo ne kumin emile in than lo tura hian MNF hian sarkar nei siam le i be sem enge rin dan
hasan kan BLB ka hian soi pho tanga nè kan BLB ka hian tun din huna hian chakzo ya kan nga ya mam pu ya po hian vot za chuang ve chu kan te tu ra kan nga ya tun din huna chuang tin kan biak hrim hrim a hian chakzo din huna tuna hian kan ding ti hi in chiang khopa ami zoram pu manga an chut poin tuna chuan sokhar ni tu ra kan nga po kan alo mẹ chuan campaign office ah hian zan leh chuna hian nge boruak cha em helai mam pui bi ga chuan kan campaign office alun pon lun bera chun zan hian thing pui lo in te le alo leng lut hi kan tam khop me a ni khata hiam bo te everyday po hi ke ji sari ti ga ti zo thi na ni chun le zan na hian chu ti khop chuan kan lu na khata dang khang kan lu lam chuan tha thiam me anga kan component te lam pang hi chu an lu sing lu chok poin om vak lo nin kan sia lo mo kapu Okay. tung kum sang ni le som ni le pathum MLA general election lo om tura hian em party nge sarkhana siam turai rin le Riết thiểm har cái tên rin đàn chúng party mà chúng tụi mấy cái ring lâu mà sẽ xịt là tấm bờ tụi chúng sẽ tiêm cái ring đều an le ai da kapi kan zol veang kapi tung kum sang ni le som ni le pathum election a hian em party nge sarkhat turai du le Sarkar tura ka du chu MNF ani mai kan MNF na nia le he ta kapu om veak an zol le long kapu kumin sang ni le som ni le pathum MLA general election lo om tura hian eng party nge sarkhana siam tura irin le ZPM kumin in than lo om tura hianin eng party nge sarkhana siam tura irin le ZPM mất lệ enge irin chan kha point ni khatin sayare mem nia MNF le Congress tiang kan ram ten lo quay rei to mi pui te po hian sarkar thak hi hun to hian thau am rian ni hian a kheta zoram pum boro kan se te hian lo wang chun dim ma chun ZPM hian sarkar mai ka ring no ome le som ni la pathum general election lo om tura hian eng party nge sarkhana siam tura irin le ngày tuổi thiểm har vio heng ni chu ve in i mani ina kan khuk lampang khan ve deu me MNF lampang hi tun tuma chuan in lo sarkar le ngei tura kan ngei le karin dan chu ania ke ma chuan ve in hati ba khan chun soi thiam po kan nei lem lo ve chuan hun thai tek wai kan lo me kumin sang ni la som le pathum general election lo om tura hian eng party nge sarkhana siam tura irin le mình cho nó xịt cái ring luôn ani chuanin ZPM emo MNF emo Congress emo po ring chuang lo ba anh mình mới tập cho nó anh mà cái ring luôn kan lo me ni le som ni la pathum election lo om tura hian eng party nge sarkhana siam tura irin le MNF ni meng chu kan lo me tu kum sa ni la som ni la pathum general election lo om tura hian eng party nge sarkhana siam irin le le kapi không ấy kana fia deu kumin MLA in than lo om tura hian eng party nge sarkhana siam theirin không ấy min shit them Sarkar na siam tur nan chan green danin ZPM hela malina form thengam katia amala an theila ude uhlak chu karinga atam ber chon ni karing nom ome long tlai west bia la hian candidate pali panga an oma chung jinga chuan tunge be sei ombera irin dan le ngai da min sil thei bokem long tai wa sa hian chuan Congress hian chak mai in karinga mo
tun din hmuna chuanin I boruak kan han hriat dana chuan khawthlang lam boruak te leh hei keimah ni khawchhung boruak te pawh hi congress hi an tha deuh berin ka hria a kan zo te min chan sak van kan lo me hi pawh ka la me la hian ka pi hi kan kom ve le lo kang toy te in kumin MLA in than lo tura hian eng party nge sarkar na siam therin hongai min shil them na hi lo ho po hi le lama sa congress lam po hi an thang rang ria chat chang lo ve thin ta kan tu mai kan vo kom dim lo ma ro chu sarkar na chel tu hi chu am chak le mai chu ka ring mai tuna sarkar lai me khi ti na ti na MNF kan lo me ka pi hi kan kom ve le lo kang rei lo te in cái chỗ bút ra hi cả riêng sản phẩm nó xem kiểu cho mình tặng chỗ cả riêng phát lên rồi lo me bây tặng tiếp theo chỗ cần bắt sẽ xuống nó mà như bây giờ bút ra hi cả riêng ta ra nè le kapu hei kumin in than MLA in than lo tura hian party nge sarkar na siam tura rin le sarkar na siam tura karin chu MNF karin kichwa kun thang tek vai kan lo me kapu kumin sang hi le som hi le pathum MLA in than lo tura hian party nge sarkar na siam tura rin le a ruling hi lat tha tura ngai chon ni a ruling lam hi ani chuan ruling lampang sarkar le turing ring tina nia erin na chan point pakhat pani velak mi soi sak thei ngem lai takichu anga ni kan vain khethiam chialo kan bial chop ichu ka soi theya a pialam hi chu ka va mu pui lo mo chu wang chuan ka khethiam lo ani longklai wai sa hian ni palian pani pu singun lian chunga le pu vi ji sanga te anin chal tau dor ania hemi te pahnia hianin tu zok nge kling tu rai ring le chu takan chu ni nia chan har ka tia a ruling lam hingan bodona khiat thiam har ka vati ve helai takhi ruling lam hi chu ruling nge deu hian nia kan zo la te mi san sak vai kan lo me le chu ka chan pu hi kan kom ve la don ni kapu kumin in than lo tura hian party nge sarkar na siam tura irin le Mizoram ang taba chung party ang jong chung din kan ero kolia som chung tho chu karinga ya party malang chuan so khana tu man phong karing lo maro chu I enge constituency dang ka chu kan soi lo tai la kan constituency ang USB kan soi tai la kan bi ka hian chuan enge mo chana kan dia tu MLA hi opposition lo ni lai po khan ko ka a ha tho jong kan the ve thowa hi enge soi ka topila ni de alo ngai thu khatu lampang pon po ta lo sela is bial lampang enila I SBL zawa abial ni ya Mizoram MLA MNF sarkar lai ni ya atak taka chuan han chutila is bial ina MLA an nei la ya enge ruling tui khang lampang an ngai tha ka tani chumi an ni mek lai kan bial tu MLA ngu lian chung chuan tui chak lampang pho a khoi thei tat ni phason na ru la chu bang chuan he tiang te an mala ang te han chuta han en very hin chuan kan bial tu hi ala ting mai nga ti hi kan la rin dan ani zo te mi san sak mai kan lo me le kan lo me ole kapu hi mam pui VC vice president ania zora toy te kan han zor velok don ni kapu kumin in than lo tura hian party nge sarkar na siam tura irin le kalome mi zona kalung ngai dana to nei boruak te ka han thira hemi Mizoram pum sarkar tura hian chuan MNF ruling sarkar na hian chuan sarkar hian form
le doni na langa tin ke mani bial was blp ka hian tu na hiam boru kamar dun viawa opposition an dilema congress le MNFB ka hian hey was blp ka hian chuanin Congress ai mà chuan MNF yam pong deuh mi o ka lo ti deuh ke ma ngai dan mai mai ani a ti chuan long tlai oi sa chuan in pu bi dir sa hi achak iring deuh ti na ni mo a chak ka ring pu jir sa nga hian in tam hian chuan in a in ne hei lo tura ngai la som hi thum atanga zavel hian chuan an lead mai doning ka hia ruling party nge chu hun tha tak mi pe ka vai ngan lo me ka pu hi kan han kom vele lok don ni ka pu kumin in than MLA in than lo om tura hian eng party nge sarkar na siam tura irin le ami mal hian chen Mizoram hian chuan tu ma an siam hi ka ring lo wa amaro chu ne ZPM le Congress hian an siam ka ring kan zon tem chan sang kan lo me champa khong in zo na toy te min chan sak lok me kumin MLA in than lo om tura hian eng party nge sarkar na siam therin tuna kema pone na chuanin ZPM hi ni ka ring deuh kan lo me kapu zo na toy te kan lo zot lok che khong in kumin MLA in than lo om tura hian eng party nge sarkar na siam therin Kini kan rin dan ber chu ZPM hi ni kan ring deuh ber ni kan lo me hela hen kapu te hi kan kom le zok nga rei lo te khong in unita shwai tu ni na ang chanwau ang chi khamin shil ma sadon em ni ke hi bil fakoma kani ma pui ZPM unit treasure lai kani ke hi Timothy Alden fela kani tu na hen man pui ZPM unit a hian vice president lom ome long tlai west biala hian ZPM hi nge din mun cha takin min shil theng en west biala hian ni hei tu na hian kan khing pui te hi MLA ni lai le CM ni lai an ni palin inkara ding kan ni ATM meeting ngai lei lawa chin kan te riau hian kan lang thina ama ro chu pathian le mi pui zara nge tun lai kan bo ru ka chuan in chir thena la ilu te tam tak um ve thina chumi ko a chuan sem police hi tam to lu tuka Mizoram to se to tung ding le tur hian pathian in mi te thin lung chu an thu sei kan ringa kan be se ya OSBL po hian champion ngai kan be se ni kan lo me chan zo na pakhat cha zo leila pu him lawa tlangwa la theng le china Mizoram a hian sarkar na siamin in ringem ZPM lam hian ring te reng sarkar na chuan siam ngai ka ring sarkar na in rin siam theina kha ka rin chana chu a sarkar na siam thei na chan tu ra chu hei Mizoram in kumsom lidon party pani kai roina hnuaia ram kan lo kal pui to chu wang chuan kal phung thar sarkar pural duma sarkar hi Mizoram mi pui te hian en china ron ve chin hi kan chak ni ina lawa chu wang chuan sarkar in thak tur hian Mizoram mi pui te hi kan in pei to ni ka sia lo mi le di chuan kha point khatla ni ta sela a point ni na Mizoram ZPM kan sarkar na cham tura karin dan le ka ngai dan chuan hei kan MLA candidate te hi ZPM kan MLA candidate te hi pathian le mishing ma a ka eiru lawang tia in tiam ngat ngam chiu an ni chung howina pathian le mishing ma a ka eiru lawang tia in tiam ngam rual MLA kan nei tur hi chalai le khatiam mi tam takanam to heng mi te hian an mu chak to chuwang chuan ZPM hi Mizoram hian
sarkar ngai ka ring kon ve le lok nga re lo te kumin MLA in than lom tura hian in party nge sarkar na siam therin khong in min shel che a party mal hian chuan an siam thei hi ka ring hlam lo mo ZMP po hian in an mani party mal chuan an siam thei ZPM siam thei ka ring lova MNF pon an siam thei ka ring lova Congress pon an siam thei ka ring chuang lova mo chuanin longtlai West Biala hian eng party hinge ne na changai rin Congress party hian ne nan chan ka ring kan lo me ka tu hi zona toy te kan zot le lo kang o ri lo te kumin MLA in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam therin khong ei min chang chem tuma tan chuan ZPM hi karing do bar me a lo ba me chuanin ni le longtlai West Biala hian ne na chang therin min sil them le ZPM thon yang chu la ma hian ka phu hian zot ve le lok nga kumin MLA in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam therin ZPM chu kan rin dan chu nia chuanin longtlai West Biala ne na chang thei ai rin kha kan bai chiang lo ZPM tho hi ani mai anga kapu kumin MLA in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam therin tuna ka jang karin dan chon MNF ka ring ta deu yong ma ZPM hetira jang kan ring dewa huna kala MNF an tang jok mai om manga ka chi ta deu ni nge rin na chan pakhatal min sil them karin na chan chu kum nga chau kha la sarkar khan la kal puya kan ram hi kum som dana sarkar na in thak he ni deu van karin thu mai ni chu tiang na amal takin chu mia wang chon an sarkar ang ti tur phe chu ka kha chong lo ani le longtlai West Biala hianin tunge ne chang thei ai rin he ro chu ke ta hal le tu helai ami jo vela mai ni lo Mizoram constituency jong khotam na ber khosom sari le pani om na khuwa ani a khothang lam chakma bru bom le pang khong vote khotam sia a eng jong nge tinga a jun jong nge ting lo wang ti chu ka thiam lo Congress le MNF ro hi chu eng zo ka mo chon ni kharing an lo me na toy te kan zot ve le lok nga kumin MLA in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam thei rin khong ei min sil che ZNB hi garing ang siam thei ZPM mo lo me chuan ani le longtlai West Biala hian tunge ne na chang turai rin re thiam har riau men lin dun riau mai hi chak zo pom sen he na bakin garing lo wa anin he thok riau don ga ri thu phang vel kan ngai thak yan ma rin em po sia thiam haran mo ga dio kan lo me kapi kum in MLA in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam thei ai rin oi rin dan thiam har khop mai ami zoram pung poya hi chuanin rin dan na chuan ZPM hi ni om mangi ti hi mi pui rin dan hi ani tlang poya mo ZPM hi ni ve mai mer chuanin ngoi ro sai zero ZPM hi solam panga hian in an ring tama ma se MNF po hi ani ve thei tho mo MNF po hi ni ka ring tho ani le longtlai West Biala hian tu ber hinge nia ne da chang turai rin West Biala hian MNF anyang kan lo me boy vel na chungin kumin MLA in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam thei rin party nge sarkar na siam thei ti mo
rin dan le ngai da khan mai Congress siam se ka ti mai chuanin ani le long tlai West Bial la hianin ne na chang tura rin kha posi ngun yan chung hi ka ring kan la me hay kapu hi kan han tong le thawa kapu zona toy te kan han zo long chenga ole kumin MLA in khan lo tura hian em party nge sarkhana CM tura irin le kumin MLA in thani an vung rom khop mai atu te party po hi Congress po TMNF po ZPM po mo kan ve nga tang hin chung cái chỗ cái thiệt răng thiêm lâu này, sau đó đinh lai po này sẽ đinh lâu lai po này sẽ, bắt hạt ruling po này sẽ, rồi bắt hạt MLA này lai anh bao cả, anh bị tóc viêu chung cả hiện rồi push mà hiện thà anh thì bao cả, anh bắt thum gì cái hiện vote anh share mà lâu chung cái soi thế lâu hun thật chắc mình bịaกันlòng đó lòng này cái pi kan zona toy te kan han zo le lok don ni ka pi tun MLA in khan lo tura hian Mizoram pumpuya em party nge sarkhana CM tura irin Kasalong tum tuma hianin athenin ZPM antia MNF ai chuan ZPM ka ring so abung dana mo ka ring so ani long tlai wei sa hian long tlai wei bia la hian eng party nge kingsela iti le Congress ring se ka tu hun ta mi pe kan lo me cái to ka lo me zona toy te o ka pi khong in kumin MLA in khan lo tura hian eng party nge sarkhana siam therin tia han ngai le han thlir le hei in leng tong ka ma chuan mo ZPM hi arin ka tia an thlen ngai po kan be se in bia la po kan bia la po kapu zona toy te o khong in kumin MLA in khan lo tura hian eng party nge sarkhana siam therin khong in min shilla dia kalau thlir ve mo to na chuanin ba thi ngai hi lui hi ani mai karing sarkhana MNF itina le kan lo me chuanin ni le long tlai West Bial la hianin eng party nge ne na chang therin rin dan khan be mo Congress thok al chakang kan lo me kumin MLA in khan lo tura hian eng party nge sarkhana siam therin rin pok này chứ em mà phim đọc mấy thế này sắp khá là anh đấy ani le long tlai West Bial la hianin tu berin nge ne na chang therin khoin min shilla posirin ni mai ju ti le kan lo me kapu hi zona toy te kan zot le lokang kumin MLA in khan lo tura hian eng party nge sarkhana siam therin sarkhana siam tai tur em nom lo ma sa ZPM hi chu Mizoram ma hin chu nin an lang nge do na ama chu tan pui tu an zong ni hen ka sia chuan kan bia la bi khian chuan tin tur hi riat thiam hi la har ta ni ama chu hei tu na BJP te pon lo lang tana khang thing han kan sim dar nu ya atan pui tu ra zir hian ZNP hian ZPM hian sarkhar na chu an nei chu garing kan lo me kapu hi hun te min pe theya zona toy te kan zo tanga kum in MLA in khan lo tura hian eng party nge sarkhar na siam therin ZPM in sarkhar ani le long tlai West Bial la hian tunge ne na sing mun len chunga chakang kai wo san chun mo lo mo me kapi kumin MLA in khan lo tura hian eng party nge sarkhana siam therin khongai min chilla ka sa thiam cha lo na matang cha mo ale thiam po ni mai the kapu MLA
kumin in than lo tura hian eng party nge sarkar na siam therin party hit avang liu mai ma chu du là hay là nghe nè có bùi bầu ruột cây cái lẩu thế là vậy BJP chú em mà nè cho làว่าZMP ZPM lệ em lệ phải hi anh ấy là chuyện bồi hết ra mà chú hay chú là ta chưa em lệ phong hiền sổ khăn là yên là mấy ô cái má thịt về đá nè chú mò cái má thịt về đá là chưa em lệ phong hiền nè sổ khăn là hi ăn lắc mấy chú cái ring đâu à ani le long tlai wais bia la hian tunge ne na chang thei rin le long tlai wa bia hi nia hey million million chunga along nia cm ni lai pujera along nia million chung hi ni an ne poi ka ring vak lo deu à tu la ta chuan kan lo me kapu hi zona toy te zot le lo kang kumin emele in than lom tura hian eng party nge sarkar na siam therin nia ka chut ve na sa a phone te pe a phone call na sa Mizoram dung le wang hi hian te ho chim le ma chra thang a hian ZPM te hi kan ring thok to line ma sa boru kan kang kal hian ZPM he na sang bera hian som paruk hian unlock karinga sang bera je MNF hian sarkar na siam tu chon man lak thei be ringa MNF sarkar na siam ringa tin karin dan mai ma jon congress hi pathum asang beran tin karinga chon ZPM hian sang ve lenga chon asang bela sarkar na siam tu ra kan ring chu MNF karing dawni ani le long tlai wais bia la hian in tunge ne na chang thei long tlai wais bia la hian ni ha puling pungul lian chunga kan MLA ni la hi alian khop maya amara chu tun bo ruwa ka chuan akhing tu ra hi CM ni lai pujir sang ali bang hian bo ruwa kal to hun kal to CM ni lai nan din hi chuanin chakna hi an nei zela MLA hin jing zela chu ding ni bang pujir sang hi ne ta ka tling karing tun ma chuan kan lo me kapi hi mam pui VC member ni lai me kanya zona toite kan zot ve lo kang kumin emile in than lo tura hian eng party nge sarkar na siam therin khongin min silla emene financiam kring ani le long tai wes bia la hian tunge ne na chang therin puvi zir sang hian ne na chang kring long tai wes bia la chuan kan lo me kapu hi he kumu patak ania kan hintong puna wa zona toy te kan zot ve don ni ole kapu kumin MLA election lo tura hian eng party nge sarkar na siam tura irin le ni po ka wa ani wa kan se da don ni PM he sarkar siam anti ka sia ni chu ani le long tlai wai sa hianin tunge thling tura irin emene fian tung ding mai do lo mai ka ria ani chu ko mo dian dia hun tha tak min pek mai kan lo me kapi hi kan zot beang le kapi kumin MLA election lo tura hian eng party nge sarkar na siam tura irin le ani le long tlai wai sa hian tunge tling tura irin long tlai hi chani William chunga he tling ring ni chu hun tha tak min pek mai kan lo me MLA election lo tura hian eng party nge sarkar na siam tura irin ani chuan long tlai wai lama hianin hei kan fiat angin palian usi ngun lian chunga MLA nilai le CEM nilai pu visit sanga in beidon ania chumi kara chuan ZPM ticket a ding pulan nun sema
อันนี้เวลเลยบอกว่ากันเรียดเทจินะชวนเฮงมิเตฮีอาจัลลังเดวชวนนี่ไม่ยาเฮมิเตปทุงซิงเฮียนอาตูเบอร์หิงเอทลิงตูราอิรินเลยปุงหลังจุงอ่ะอันหลังไม่เลยอินสันโลมตูราเฮียนอิงปาร์ติ้งเอสอร์คานาเซียมตูราอิรินเลยruling na je emne ban ni kringอันนี้แหละลงไกลเวสเบียร์เฮียนตุงเอทิ้งตูราอิรินก็บันชุดเทียมไม่หรอปุ่งจุงอะให้จูรินเดียวจูเนี่ยหุ่นชามีเปียกไว้กันหรอแม่โอเล่กับพี่ฮีให้กันมูเล่แล้วว่าบวยจุงอินอันหันกอมแหละดอนเดียโอเล่กับพี่จุ่มelection เราวมตูราเฮียงparty เงี้ยสร์คานเสียมตูราอิรินเลยruling life ที่ก็ริงเลยไหมไปจูอันนี้จวนลงไกลไว้สายเฮียนี่ให้ปลียนปนีอันนี้คิงโดนอันนี้อะมาจ่ายเฮียนี่อาตูจอกเงี้ยดิ้งจังตูราอิรินเลยruling life ไงไม่เฮียก็ริงหุ่นชาตักมีเปียกไว้กันหรอแม่บอกกันหรอแม่เลยขัดที่ส่งข้าลงไกลเวสเบียร์ลามามปุยกระชูงกันฟันเอาโอเปนิ่งโพลกันในที่จูเนียเซตุเตอินจะไว้อินบายบายเล็กเลย